mi pakhat azin na atang lo ho che in chung chu hrikai zinga mi hmeichhe pakhat pasal ani anom puinu chuan afate akol thu le anu pui chu adam lo na sat thu a hrila ma se a chau em awang chuan chol ha dam phota atu ka no pangpo chu lammai aril ru ani a then oma hrikai ti chu a hmu a an in abathen chuan van doi thak takin anu pui po chuan chu hri chu alo kai ve a anu pui chuan a that zui ngal ani chite ko na chuan silverin vampire te hi nataka asiam the thu alo hrila ano panlain api in vampire te chu silver hian atikang thei ti thu alo hril boka Ephraim chuan chite ko na hne na chuan an video te chu interneta ti dara midang an lo him thei nan ati a chite ko na ve thung chuan an master ber chu an that thei ani chuan midang chu an bo ve meang ati a chu thil chu a ma a alo ton tho thu a hrit boka master that thu chuan ro man na an nei ta a man lai ron langin chite ko na no pan lai chu alo langa ice court chuan chite ko na chu thingker athiam zia a mu chuan kuang moi tak siam tur chuan ati a chuti lai chuan ice court chu mihring pa ngai alani a ma se mi ti du da ching tak misual tak thau ani chite ko anan kuang a ker lai chuan ice court anen chuan ti in ice court chuan thil thar siam chuakin khovela thil lung thar a siam chua tu thu vel chu a soi chiam meya kuang chu a ker zawa ice court chuan nal ati hle a site ko na po chu a fak zui chiam boka tun hun lo lang le in gas le a thian pa chu lokapa tagin a thian pa chu a taksa pangang chu alu to awang chuan a chak lo sot hle a jima in lo langin anu pui nen chuan mundanga pem an lo tuma chuti lai chuan Ephraim le site ko na chu lo langin vampire chungchang zong song chu anon hrila jima chuan pui nge chu adua ma se anu pui chuan tianglam chu arin lo em awang chuan akal santa a chite ko na chuan silver gem chu a in ven nan alo pe ve boka German pa pakhat ne na anin biak na chu hriat chian adu awang chuan chip chiar takin azota chutia jiman a hmu dan vel a soi chuan ice court a ani ti chu a hreta a jim chu doctora manga midang pathum chuan master chu lo hriat chua an tumta ani jim le ice court chu in mu in chite ko na hril angin pailo ruang chu lepa ala om thu chu a hrila ma se ice court chuan chite ko na te ruwa man ani ti chu a hrengal vata a chan chu ruang kha an pai dei to wang ani ice court chuan chite ko na om na chu hril thur chuan awawa ma se mipui tam takara ani adik tak chu alan ngam don lo ti chu jima chuan a hria a hnu chuan ice court chu akal bota a chu midang ho chuan zuin mit khapkar leka chuan an bo ta deya ma se sideko na chuan no mu fu in azui ta zela rela azui lo nu chuan ice court chu achuka sideko na po chu chukve ngalin ice court chuan aron beita a alei se tak manga tha atum lai chuan midang chu lo langin Ephraim chuan silver silai mu mang chuan ake chu aka liam saka ice court chu rel tan lai panga chuan betin siteko na chu that tu chuan alo let le nge tu chu shilin abo zuita ane shikai ompui nu kha ron langin no pang te chuan an nu le pa mu an chak to e awang chuan an ina awashwaya ma se an nu le pa te chu vampire ra an lo chang to a anon be lai tak chuan me che pakhatin lo chanin akut long chuan alei sei tak chu alo ben thak saka
ti chuan vampire ve tho an thenam ami te chuan an ron chan boka rail station lo langin sidekuanan Ephraim ate bula chuan ice court a ke a silvera an ka chuan master ne na a hria tir nge anga chu wang chuan an mani chu ron zongin tha nge an tum don chawani ati a zan lama chuan UV light manga vampire te laka anin chan thei thu chu Ephraim chuan soin pharmacy dora chuan an bakala a chunga UV light ruk an tum lai chuan Vasilia chmu in an hanin bia an tumber chu vampire tha vek ani ta ka chuan UV light lak chan ve chu asem ve ta a nora Ephraim le jima dora anom lai chuan sitekua le Vasili chu pona an lo oma meiche pakhat dor chunga om ve dak si chuan news puang lai internet ti boi thu chu alo ena chu thila chuan atel ve thu chu asoi boka dor pona chuan vampire chu anon langa sitekua nan amu masak ber chu ka phlumin Vasili chuan alu alo chok ve boka vampire tam tak chuan an ma ni lam chu anon pana an vai chuan vampire chu an manro nei chun chuan an lo beya chuti lai chuan jim chuan UV light chu konekin a chua pa chuan vampire pakhat chu alo that ve le a ma se vampire pakhat chuan a maya a lei sei tak chuan aron khoi fu a nu chuan in chunga mai phi fai turin aluta gara sa chuan sideko na chuan Vasili ne na chuan silver manga vampire te chu an tha thei thu alo soya chutiang thu vel chu da sin a hriat chuan a hlau thong ema Ephraim chuan midang chu hrilin hlau lo tu chuan alo fui ve boka ma se dak si thian nu chuan a hlau awang chuan kongka atang chuan atlan chuaka van nei thak takin vampire haulaka po chuan him thei shrama dor chunga lo om truck driver chuan a motora tlan chua adu thu chu alo soya daksi po chuan remti in zui chua ve atuma sideko na chuan a hlom thu soi ma se an tlan chuak lui ta thawa truck driver chu vampire te chuan lo bein chuti lai chuan daksi chu dor chunga chuan aron tlan lu le thei shrama Ephraim chuan dor chung om zong chu arwala an chua vek tur thu asoya sideko na chuan an masterin vampire te chu lo tirin aya tamze anong kaldon ni chu wang chuan dor chua san vat angai ani alo ti boka nora chuan jima mai chu ayan chian saka pangang chu a mu a Ephraim chuan rang takin chu thil lak chua tum chuan a mai chu a zai ngala vampire te chu in chung lama an lon chho chu Vasili chuan a mu a Ephraim le nora chuan jima maya pangang an lak chua nu chuan UV lightin an ti hlum ngala vampire te chuan dar thalang ti ke in chung chu lu anon tuma midang ho chuan UV light mang chuan an lo that ve boka pona an chua nu chuan vampire ho chuan in chung lam an pan ti chu an mu a chuminu hlok chuan dor chu vampire te chuan anon hual ta tu mai ani sideko na chuan truck chia chu an chua theina om chun ani thu a hrila ti chuan an mamo chu chi sang an la khoma Ephraim chuan jima maya chuan pangang tang lo om chu a mu a taksa chu UV light manga an han en chian chuan pangang hlirin alo khat vek to a jim chuan midang nun na tan a hlom don ai chuan ama chu that nei tur chuan ati a ma se Ephraim chuan enkol dam thei ain rin thu a soi ve boka sitekua nan tha alo tuma Ephraim chuan dangin ma se Vasili chuan a silver silai chuan alo that le ta thau ani Ephraim chu Vasili chunga chuan a thin arim ema chuti lai chuan in chung atang chuan vampire chu an lo luta
an vai chuan ding kualin UV light chu an keng veka an vela bottle chu halin vong payar bula chuan an the pheya gas station a chuan vesili chuan petrol chu lo lein bucket a lo da a Ephraim ve thung chuan truck driver chu vong payara a chan ma chuan chabi chu alak saka vong payara a chan ma chuan akap hlum ngal boka mi zong chu truck chunga chuan an chuang veka vesili chuan bottle chu halin a petrol dana chuan avom pheya ti chuan chulai hun chu an chhuah san thei ta ram ani